LPS Close Up thlirtute chibai vek ule. Hei mithiam pui pui ten Hand Holding Policy te an han ti a, ban a kaih policy, a kaitu ban erawh chu tawi mai thei e, leh Austerity Measure an han ti a, inremchemna lam thil te chutiang ang an sawi rik duh tawh loh lai chuan Keini ang ngaihtuahna nei vak lo hi chuan Masi putar tih vel te kan rilru hian a lo dap kual vel mai mai thin a ni. Masi putar chu ngiat pi leh pute atanga kan chin chu ni hauh lovang a, Sangha Zakua Samriat pali ah sap ho an rawn chhuak a, chumi hnuah Kristianna te kan lo pawm ta a, chutiang vel atanga kum sawm chho bawr velah chuan Masi putar tih chanchin te hi chu kan hre vel ang a tih ten ka ngaihtuahna chuan a lo awm a. A hun lai chuan a nuam ve thei khawp mai. Zanah mut dawnah khum hnuaiah thleng kan han dawh a, a then chuan khuh hriang te pawh an dawh a, chutah chuan a tuk thawh kan chak et et a, Khawvar rual rualin khuante vikah kan han tho va, kan han dap rak rak a, tho kep, tho silai, chatuan suit tial rek ruk lo awm ve rai zel mai a, kan lawm em em thin a ni. Mahse, min ti nghahhlelh tirtu pawh ni a, kawr thar te kan lo neih ve phah a. Chutiang a nih lai chuan tun hnu kan ngaihtuah let leh mai mai hian Ka nu leh pa te khan Masi Putarina thil pek min pek ni lem lovin kum tluana min pek theih loh, amaherawh chu Masi hun ropui tak Lal Isua lo pian a lo thlen avanga thil min tihsak, thil hlu min tihsak theih chhun min tihsak a ni tih zawng khan min lo zirtir ta sela. Tuna nu leh pa lo ni ve leh tawh, tu leh fa lo nei tawh te hian khatiang zel khan fate lo zirtir ta ila an ngai hlu ang em? A tak takah chuan Masi putar a awm lo tih leh dawt a ni tih vel hi kan hre leh kur tho si a. A nihna tak kha hlu tak khan min lo zirtir ta sela hlu takin kan tu leh fate kan hrilh chhawng anga awmzia nei zawk lawng maw? Chutiang thil vel te chu ka ngaihtuahna hian a lo awm mai mai thin a. Pawnisela zan mut dawnah zaninah min veng la tia tawngtai dan te min lo zirtir a, kan thiam bel em em mai a, vantirhkoh ten min veng rawh se kan han ti a ni. Tichuan vengtu tha tak kan neih lai hian mihring leh mihring inven a ngaihtuah chin erawh chuan ven ngaia kha a dinhmun a him lutuk lo, dinhmun hlauhawm a ding englai pawh a ven ngai a ni tihna a lo ni tawh thin. Ibrahim Traore a vengtu i thlir ang. Khawthlang ramten anmahni kaltu African hruaitute an dah bo awlsam thin zia hi i ngaihtuah ngai em? Huaisen taka zalena tlang aupui thin te, chhung lam atanga an tihtawp thin dan te hrethiam tan chuan a khal el awl hle. Sipai an mamawh lo, inrun bur bur an ti lo, an dah that duh te nena inhnaih tak pakhat chiah an mamawh. A thian tha, a vengtu, amah nena pen hnih khat leka inhlat reng thin bak mamawh an nei lo. Chutia an lo tih thin dan ang chu President Traore chungah tih tum an lo awm reng. Thim zingah ruahmanna an siam a, phiarrukna hmanga hlenchhuah an tum. Tun tum atan erawh an hlawhchham. Traore-a bodyguard amah vengtu bikin a sawi dan chuan ram dang agent ten dollar mak te duai nga bakah a chhungte zawng zawng nena an ram mi nena pumhlum pek an tiam a, a tih ve tur erawh silai a hmet per ang a, Traore-a nunna a la ang. Amaherawh chu a chhanna chuan a ti hrilh hai hle. Chu a chhanna avang chauh chu a niang. He captain naupangte hi vawiin thlenga a la dam ni. Tun tumah hian rinawmna avanga Traore-a nun humhim a neih dan leh Africa ram hruaitu thenkhat indona an hmelma te kut a thi ni lo. Anmahni hnimhnai ber ber tute avanga tlu chhe ta te i han thlir teh ang. Tunlai khawvelah chuan Burkina Faso President Ibrahim Traore-a chu Africa hruaitute zinga tihhlum tum nasat ber a ni. Thihna tur tum hnih khat a pumpelh a ni mai lo. Hriat theih chinah ngawt pawh vawi 18 thah tum a ni tawh a, amah paihthlak tumna tum 18 a hneh tawh bawk. President tam tak vawi khat pawh thah tumna paltlang lova thi ta an tam hle. Dik tak chuan heng phiar rukna ang hi ram dang ruahmanna a ni tlangpui a, Foreign Intelligence Network ten an buaipui thin deuh ber. Thenkhat chu awih awm loh khawpa hnai vai. Burkina Nobe military ril tak atang pawhin a ni thei a, khua leh tuina ran thamna leh dawt hmanga hruai sual pawh an ni thei. Chung zawng zawng karah President Traore chu a la him zel. Mi chung chuang bik a nih vang a ni lo, a mut ngai mang loh vang pawh a ni lo, vengtuten an hual reng vang a ni hek lo. Tun thlenga nungdama a la awmna chhan chu rinawmna avang chauh a ni. Sipai tlemte amah hralh duh miah lo te vang a ni. Maktaduai telin a nunna lei ngam awm mah se, a hual veltu sipai zingah mi pakhat a bodyguard bik a awm. Chu pa chu khawvelin Chaure Phaw ti hialin an ko tawh. A hming tak puan zar a ni lova, a ni ngai lovang. A rinawmna thil tih erawhin Africa khawmualpui a deng chhuak chak hle. A chanchin pawh zah takin an sawi thin. Mi thenkhatin pasal tha an ti a, thenkhatin angel an ti. Mi zawng zawngin an hriat chian erawh chu awm lo ta se vawiinah hian President Traore hi a awm tawh bik kher lo vang. Hetiang mi rinawm lo awm hian thumu hnua kaitho thar ve leh thung. Hun kal tawh Africa ram hruaitu ropui tak tak Lumumba, Sankara, Nkrumah ang te khan Traore-a bodyguard ang hi lo nei ve ta se an tum ram thleng pha lovin an nun kha a tawp kher ang em? Tuna thil thlen dan chu hetiang hi a ni. Traore-a bodyguard chu fimkhur leh a ruk thei ang berin Ram dang mi security thil vanga an nihna thup ten an be pawp a. Mi tam tak tana kumkhaw chhiat tawh lohna tur, nun thar dinna leh an sahimna tur ruahman sa vek chu an hlui ta a ni. He thil hi pawisa lam ngawt a ni lo. Hruaitu naupang dik leh huaisen kal zelna tur tih tawp tumna a ni tlat. Rorelna thutthleng a luah ni hmasa berah Traore chuan thil pakhat tih chian a nei nghal. Ram dang thuneihna hnuaiah a kun lo vang, a ti. Burkina Faso thuneihna chu ram dang tanpuina emaw, tlawn nan emaw hman a tum lo. Mahni ke a din a thlang ngat, a mal tan dawn a neih pawhin a pawi ti lo. Africa-ah chuan khawthlang ram dotu apiang an vul rei ngai lo tih history atang pawhin a chiang. Han chhuikir pawhin hei hi a dik chiang khawp. Africa ram hruaitu, khawthlang ram thawhpui duh lotute chuan rei an daih ngai lo. Dahbo an nih loh pawhin tihtliah an ni thin. Ngun taka chhut duhtute tan chuan thil dangdai an hmu thiam ang. Africa President corrupt ber ber te inthlanna tichingpentute chu an lal rei zel. An mipuite aw nei thei lo va siamin kum 40 lai te ro an rel a. An ram hausakna an ru a, khawthlang ram puihna a an sorkar nam thluk tum a ni ngai lo va, anmahni pawh thah tuma beih an ni ngai hek lo, hrek an ni ngai lo va, an rorelna thlak tumna a awm ngai lo. Buaina engmah an tawk ngai lo. Engvangin nge Equatorial Guinea President khan tihbuai hauh lova thangkhat aia rei ro a rel? Engvangin nge Cameroon khan kum 1980 chho khan khawthlang ram inrawlhna awm lova roreltu ngai an neih char char? Engvangin nge heng sorkar te hi kum engemaw zah teh meuh humhim an nih bik? A chhanna chu a chiang nghal mai awm e. Khawthlang ram sorkar te hian Africa-ah sorkar tha tak awm se tih hi an vei hran lo. An hnuaia kun tur chauh an duh. Khawthlang ram i thlawp chuan awih chuan venhim i ni ang. An duhzawng thil i tihsak chuan i eiruk nasat dan te, inthlan i tih chingpen dan leh lovah pawh an maimi chhing mai ang. Amaherawh chu an thu leh hla i hnial kalh rual rualin Gaddafi te, Sankara leh Patrice Lumumba ang chiah khan roreltu sual i ni nghal ang a, mi hnawksak dah bo ngai tur i ni nghal. Heng avang hian a ni Africa mi thenkhat te pawhin Traore hi dictator, thuneihna a rilṭam tia an lo sawi ve thin bawk ni. An sawi angin Traore hi dictator khawthlang sorkar puih ni ta ang se, engvangin nge tum 18 ngawt amah thah tumna a pumpelh thei ang? Engvangin nge vawiin thlenga thah tuma veh a nia, um zui reng a nih? Mipuiten thudik ho te an hriat loh thin chu hruaitu tha lo chuan a kiang vel ami zawng zawng chu a hrai tlaiin a ti lungawi thin. An ka chip tlat turin a lei a, a minister hlemhle ve tho te nen thuneihna an insem a, tuman an kalh loh nan a bul vela mite a tlawn lungawi thin. Chu tak chu rei tak rorel thei African dictator te thuruk chu a ni. President chuan hausakna a chen a, a then a zar chu a khawnbawl te a sem ve bawk. Chutiang chu Traore-a chekin a mil ve tlat lo. Chuvang tak chuan awm lo se an duh a ni. Traore-a erawh mi danglam a ni. Chu a danglamna chu a nia, Burkina Faso mi thenkhat te ram dang agent te nena tangruala paihthlak an duhna chu. A tir lama kan tarlan tak ang khan khawthlang ram ten Africa hruaitu paihthlak an tum reng rengin pawn lam atangin an bei ngai lo. Anmahni hnaihtu an rin em em, an derdep lai bera an kianga awm thei te hmangin an bei thin. Chutiang tak chuan a kianga englai pawha khawsa thei a bodyguard chu nitin a sir a awm ngei ngei thin. A him lai ber leh a sihhnip lai ber pawha a kiang a chin than zawng zawng hria leh a tawngtai hun te nen lama hre vek tu chu foreign agent ten an thlem chu a ni. Ama inpuan dan chuan an thlem dan chu a chiang hle a, dollar mak te duai nga pek nghal Amah leh a chhungte ram danga khua leh tui nihna famkim pek leh Burkina Faso atanga ram hla taka nun bul tan leh Burkina Faso atanga ram hla taka nun bul tan leh theihna zawng zawng chu thil pakhat tih zeuh nen thleng an huam a ni. Thil pakhat erawh chu President Traore-a thah a ni. Pawisa han inhlan mai chu thil harsa a ni lo. Thil tih dan tur ruahman chu a buaithlak. Foreign agent te chuan chet hun tur thlengin an ruahman fel vek a. Traore-a urhsun taka tawngtaia a thingthit hun chu a ni. Chulai hun chu uluk taka ngaihtuah zui chi pawh a ni. Remchan thu ah phei chuan a remchang khawp ang. Traore-a chu Muslim a ni a, An ram kawt thler vela midang tam takin an hual vel kar leh an zinga a tawngtai lai thlalak hmuh tur a tam hle. A tawngtai lai chuan President a ni lova, hotu pawh a ni lo. Mi pakhat a Pathian nena inbia a ni ve mai. Chutih lai na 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 chuan a der dep a ni. A maimi chhinga a lu a kai kun, khawvel dang reng a ngaihtuah lo. A hnung a ding reng thin chu a rin em em avangin a thla a muang a ni. Amah vengtu, a bodyguard chu a ring a, a chhiatna tur zawng zawng a vengtu tur leh ama chhiatna thlen tur phei chuan a ring ngai lo. Chu a rinna tak chu foreign agent hoten tihchhiat an tum ngar ngar. Mahse tun thlenga a nun chhan himtu la ni si a ni. Traore-a bodyguard-in a chan pawh hi uiawm ve tak chu a ni. Dollar mak ta duai nga foreign passport nihna thar dam chhunga nun nuam taka awm theihna chung zawng zawng chu a kalsan a ni. Engvang nge ni teh ngawt? Amah vengtu ber kher hi rinawmna nena thang lian a ni tlat. A thisen zamah ram tana inpekna chuan a zem hneh hle. Amah thlemtute hnena zawhna a pek let hi a hria apiang ten mak an tih tawp theih loh chu a ni. He dollar makte duai ngai hian chenna ngai loh ramah Lala min thut tir ang maw? An fanu an fapa ten Mi lawi lo pa min ti ang. Chu chhanna chuan engkim a ti fiahin a hriat. Thudik chu thup theih a ni der si lo. Khawthlang ram tam zawkah chuan African tam zawk te hian zah leh ensan an hlawh ngai lo. Hei hi chu nitin online atang pawha kan hriat theih a ni. Mi zawng zawng hian African te chu mi mawl tiin an sawi thin a, Thenkhat phei chuan ṭawp hman tlak miah loh ang pawhin an chhuah fo. An khawmualpui pumpui pawh khawvel phurit anga sawitu an awm. Khawvel map atanga nuai bo duh hial pawh an awm a ni. An sawi dan chu a rap thlakin a nun rawn thlak hle pawh a ni thei. Mahse chu chu kan chenna khawvel chu a ni miau si. Chu hringnun chu Traore bodyguard hian a hmu fuh chiang a ni. Makte duai chhiar sen loh pawh nei se, pawn lam mi tiin an sawi dawn tho tho. Hnung lamah an sel zui anga an ngaisang hauh dawn lo tih a hmu tlang sa vek. Chuvang chuan an thlemna it awm tak chu a hnial ta. Tangka sum ai chuan zahawmna chu a thlang ta. Ram dang nuam leh ropui aiin mahni ram chu a thlang tlat. Phatsantu ni ai chuan Traore atana rinawm chu a duh zawk. Fak pawh a phu ngawih ngawih. A hming chu khawvelin an hre lo mai thei e. Mahse nakin zelah chuan President phatsan duh miah lo tu tiin. History chuan a hre zel ang. Khawvela ram hruaitu hrang hrang te hi venhimna, mithiam bik, training nei tha bik, mifing bik tena ralthuam hmang thiam bik tena an venhim te an ni thin a ni. United State President te phei chu khawvela President thil ti thei ber leh thah tuma beih nasat pawl a nih vang hian United States Secret Service an ti a, chung ho chuan an veng him thin a ni. Anni hi anmahni rama Homeland, Department of Homeland Security hnuai mite an ni a, training tha bik nen englai pawh a vil reng an ni. Chutiang chuan Russia President te pawh a ni ve tho mai. Anni te phei chu President Security Service, Presidential Security Service an ti a, chu chu SBP an ti ve daih thung a ni. Anni khu Federal Security Service hnuai ami an ni a, uluk takin englai pawhin an President an veng reng a ni. Keini India ram ngeiah pawh India rama hotu ber lal ber President chu vengtu bik a nei a, chu chu Presidential Guard an ti a. Anni hi India rama Army Regiment, Cavalry Regiment an tih, Regiment senior tak Chung ho venhimna hnuaia awm a ni. President chu Prime Minister erawh chu SPG an tih, Special Protective Group an tih ten an veng thung a ni. Chutiang chuan khawvel ram hrang hrang te hian vengtu, thiam bik, thei bik, fing bik, fel bik an nei vek thin a ni a. Tuna kan han thlir ho lai Burkina Faso President te pawh, Ibrahim Traore te pawh, The Loyal Military Unit an tih ten an veng a, leh a personal bodyguard an tih te kha vengtu an ni mai a. Hemi piah lamah hian Federal Secret Service an ti a, Russia sipai ten a pawn lam chinah an lo veng ve bawk thin a ni. Tin, ama duh zawng mi te pawh niang, ama personal bodyguard tak tak te pawh khan an venghim ve bawk a ni. Engpawh ni sela, LPS Close Up in a rawn thlen tute bian em an ka lo dawng sawng leh phawt la, kan lo let leh thuai ang. LPS Close Up thlirtute kan lo let leh ta e. Burkina Faso an President Ibrahim Traore-a a personal bodyguard rinawmzia kan thlir a ni a. Dollar maktaduai nga leh foreign rama duh tawka a chen theihna tur in leh lo nuam tak khatiang anga an han thlem pawh khan ani chuan President kha a phat duh lo a ni awm e. Ngaihtuahna a ti thui khawp mai. Mihring leh mihring pawh chutiang a nih lai chuan keini ram han ti la, kan India ram tam zawkah hian a nihna takah chuan cheng sanghnih khat vanga midang that hreh lo hi an tam em em a ni. Chung chu mi foreigner kan han tih te an rawn kal a, Goa ah te pawh chanchin tam tak kan hre thin. Taxi driver ten an lo thah tak mai mai. Khatiang kha mi tam tak an awm laiin a mak ta duai tel pawha mi that duh miah lo. Chutah pawh a sahimna tur, ruahmanna siam sa vek a tlan chhuah dan tur te an chhung leh khat zawng zawng te nena ram danga ram dang nuam zawk, changkang zawk, sap ram kan han tih ang chi kan ngaihsan em em ah te khatianga khawsak theihna tur te pawh khan an thlem a ni. Heng lai velah chuan silpawlin 2 khat pawn nihna takah chuan kan awmna te pawh hi kan phat zung zung a ni lo ami tih tur a ni. A thlir zel phawt teh ang. A dinhmun anga ding thei zawng zawng erawhin a kawng zawh ang an zawh ve vek kher lo. Blaise Compaore a pawh thenkhat chuan kan la hre vek awm e. Ani kha Thomas Sankara kianga khawsa reng thin kha a ni a, mahse ani kha chuan thlemna it awm tak chu a pal tlang zo lo a nih kha. Anni pahnih, Blaise-a leh Thomas Sankara phei kha chu inthian satliah pawh an ni lo, thuk deuh tak an ni. An tet lai atang daih tawh a ni zawk. Thenkhat chuan rawllai inkawm puitling rual khat an ni, an ti. An tet laia Blaise-a pa thih pawhin Sankara pa kha a tuam hlawmtu ber a ni. Chutiang an nih atanga inthlah lo an ni. Thleng khat bar dun, mutbu inṭawm reng leh bialnu te sawi dun ve rak rak, hmalam hun sawi ve siam siam ṭhin an ni. Sankara tan Blaise-a kha ṭhian satliah a ni mawlh lo, a unaupa ang a ni. Thufingin unau a sawifiah dan. Thisen zawmpuite aia hlu zawk thian tha a tih ang kha a ni. Chu chu Thomas Sankara ngaihdan kha a ni. Inthian satliah ni lo, rinawmna keng tel, intawngtai puina leh inrinburna ang kha a thinlungah a bet nghal tlat a ni. A thinlung a bet nghal a ni. A private bodyguard ngeiin thuruk pawimawh tia Blaise-a'n amah paihthlak a tum thu a hrilh a. Blaise-a man phalna pe tura a ngen pawhin Sankara khan a aw duh tlat lo. Sankara ngaihdanah chuan amah phatsan thei tura a ngai lo hrim hrim. An inthian thatna tihchhiat ai chuan thih pawh a thlang duh zawk hial ang a ti. Sankara chuan Blaise-a'n a paihthla duh a nih chuan a ruk a ral lovin rawn ti rawh se. Lo kal mai rawh se a ti. A la tawp mai lo. A hnua Ghana Secret Service ten an report dan chuan Blaise-a khan Sankara kha paihthlak ringawt a tum lo va, thah ngei a lo tum ran a ni. Chu chu Ghania hruaitu JJ Rowling-a'n a lo hriatin a bar a khaih hle a, a mimalin Sankara chu a ko va, tanpui a duh a ni. Sankara chu a duh phawt chuan Blaise-a mana a tlai hma che hmanhmawh turin a rawn a, Sankara erawh chhanna ngaiah a la ding a ni. Ani chuan Blaise-a chu a thian tha a ni a, a thian tha berin a nunna a laksak duh a nih chuan la mai rawh se a ti tlat. Ani chuan rinawmna chu ama nunna leh helna pumpui nen a dahkham ta zawk. Rinawmna a innghahna ber, rinawmna a nuna chan phahna tur. Sankara tan chuan Blaise-a man chu amah phatsanna lian tak, thian dun inkara sual lian tak, hliam dam thei tawh lo tur siamna ni turah a ngai. Blaise-a chu khawvela a mi rin ber, a nu leh pa, a fate zawng zawng hrechiangtu, Amah lo awm lo ta se, a chhungte zawng zawng venghim tur leh enkawl tur hiala a ngaih a ni a. Sankara chuan rinawmna chu thil thianghlimah a ngai a, inphatsanna a awm a nih pawhin amah atanga chhuak tur a ni lovang a ti bur. Inthianthatna chu hruaitu dang ang lo taka a ngaihhlut em em a ni. Vanduaithlak takin a rilru ang chu a thianpa Blaise-a'n a pu ve hauh lo. Sankara chu unau enin a en ve der lo. Remchang hmuh mai theihna, thuneihna chan theihna, thianten hruaitu an thu awi tur an duh a nih chuan Blaise-a chu a inpeih sa reng. Phur takin helna tichhuak tur chuan a che ta. Amah a rinna zawng zawng nghattu leh a nunna hial pawh dahkham phaltu chuan a thih phah ta. Sankara kha ram dang silai mu vanga thi a ni lo va, hmelma kutah a thi lo. A thianpa, unaupa a tih hial bawkin a that a ni. Traore te lam kha hawi leh ta ila, Traore-a bodyguard kha Blaise-a dinhmun anga ding ni ve hlauh zawk se chu Sankara kha vawiin thleng hian a la dam thei. Mi rinawm pakhatin hruaitu ropui. Venghim thei a, mi rinawm lo pakhatin ram a ti chhe vek thei. Patrice Lumumba pawh kha i han sep tel law law teh ang. Ani pawh kha Africa ram hruaitu ropui pakhat, hmelma ten an thah tak ni lovin a mi rin tak Mobuto Sese Seko kut a thi a ni. Patrice Lumumba kha mi thluak tha tak, kum 1960 chawhnu lama Colonial Power an tih sawi nghing laih thei kha a ni. Movement National Congolai, MNC, tih kum 1958 ah a din. Chu party chu tanrualna leh independence bei tura din a ni. A kianga awm hi journalist ni thin, tuna sipai rank sang lo tak, Joseph Mobutu a ni. A kaisang chak hle, Lumumba pawhin a hmuh hmaih lo va, rintlak tura a ngai. Brussels-a Round Table Conference-ah tir ta hial reng a ni. Kha conference-ah khan Congo zalena chungchang sawi a ni. Congo-in kum 1960 June ni 30-a zalenna a hmuh takah Lumumba kha Prime Minister a ni ta. Nihna pawimawh chelh tura a ruat hmasak ber chu Mobutu a ni. Secretary of State for National Defence atan a ruat a, an ram sipai zawng zawng enkawltu a ni. Hei hi hna inpek satliah ang ngawt a ni lo. Mi rinawm leh rintlak te chanvo a ni. Congo thar venhimna zawng zawng a kutah a dah ngam a. Lumumba chuan Mobutu chu a ring hle tih a lang. Kar tam pawh a liam hmain Congo ram chu na men lovin a buai. Sipai helna a chhuak. Katanga leh South Kasai te chu an keh darh ta mai. Hetah hian a phenah ram dang an inrawlh nasa hle. Prime Minister Lumumba leh President Kasavubu-a te inkarah inhriatthiam lohna lian tak a awm chho. Hetiang taka an buai lai hian Mobutu a tawlhsawn hret hret. Prime Minister Lumumba'n a rin ber Thuneihna sang taka pek chuan a hlat tial tial a, Lumumba chu thi se tih duhtute lamah a tang ta daih. Sang taka dahtu chu a phat. Congo ram chu a buai chho zel a. Mobutu-a pawh a hrang ta khawp mai. Zawi zawiin Prime Minister Lumumba laka ta pil bo ta. United State leh Belgium ten an lo ko ru ta sa sa. Anni chuan Lumumba chu mi hlauhawm, khawvel kalh zawnga che thin Soviet Union nen an inkawp tiin do turin an thlem. Mobutu chuan a ṭan lam a thlak ta mai. Amah siam liantu kha mi hlauhawmah a ngai der. Tichuan kum 1960 September thlaah Mobutu chu rin loh dan deuhin a che ta. An ram radio-ah politician te zawng zawng te thil tih theihna tih tawp a nih thu aw ka nem, mahse khawng tak siin a puang ta thut. A tum lang chiang tak chu thuneihna chan a ni. Lumumba chu pawn chhuak thei lo, house arrest-in a dah a. Tichuan mit khap kar lekin Congo zahawmna hungtu politician te chu an kut a phuar ta vek. Sipai chakna leh ramdang puihna hmanga sorkar namthluk a ni a, phatsanna rapthlak zawk a la awm cheu dawn. Kum 1960 December thlaah Lumumba thlawptuten an ram khawchhak lama puipun an huaihawt laiin Amah Lumumba pawh pawn chhuah a tum. Mobutu-a sipaiten an man a, Mobutu-a chuan venhim a hnekin Katanga-a hmelmate kutah a hlan daih. Katanga chu Moise Tshombe-a thuneihna bial a ni. Belgium hel sipaiten an veng bawk. Lumumba tan chhuahna kawng a kaw lo. Kum 1961 January ni sawmpakhatah Katanga-ah chuan rapthlak taka tihhlum a ni ta. Mobutu chu silai hmet pertu-ah a tang chiah lo na a, kawngka hawnga light ti engtu leh Lumumba kap hlumtute hruaitu ber a ni. African pasal tha dang tihhlum a ni leh ta. Thian tha hmelma chang leh ta a ni. Hetiang vanduaina hi thil dangdai a ni lo. Gaddafi-a pawh African hruaitu ve tho Uganda President Museveni-in a phatsan avangin ama mite ngeiin an that a ni. Africa ram hrang hrangah hetiang thil thleng hi sawi tur a awm nual. A kalhmang erawh a inang vek. Africa hruaitu khawthlang ram hnial ngamtu apiang chu bitum an ni chat zel. Khawthlang ram dodaltu te reng reng chu politics takin emaw, langsar vak lovin emaw an dah bo hmak zel. Chutiang a nih lai chuan Africa ram hruaitu khawthlang ho duh dana awm thei te i han en leh zawr teh ang. Kum sawm chuang ro an rel a, sipai hmanga paihthlak an ni ngai lo va, thah an ni ngai lo. Ram dang atangin buaina an tawk ngai van neih vang a ni ngawt lo, thil awm a awm a ni. Cameroon leh Equatorial Guinea African mite rorelna tho a ni. an rel tawh a, dam chhung hruaitu tia koh pawh an hlawh. An rorelna hian an ram pui takah dah ta se, tu sawisel thei mah an ni lawng e. Amaherawh chu vawiin thleng hian Africa khawmualpuia ram rethei ber ber an ni. An hruaitute erawhin nuam tinreng chen theiin hausakna in a hual. Chutih laiin khawthlang ramten dictator tiin an sel ngai hauh lo. Kan thurualpui ramte an ti leh daih. An hruaitute hian khawthlang ram an sel ngai lo va, an duhdan an pawmpui zel. Heng ramah te hian eirukna a nasa em em a, mipui an rethei leh hle si. A chhan dik tak chu an ram hruaitu der dep tak tak te hian khawthlang ram te chu an ram leilung hausakna an phal rai nasa em em a. Chutichuan khawthlang ram te sawisel hlawh lovin an duh ang angin ro an rel a, anmahni an inchhek ar bawm nasa thei zel a ni. Inthlana dik lo deuh pawn nei se khawthlang ram chuan Democracy humhimtu an ti tang tang zel. Heng thil zawng zawng hi hmuh hmaih chi a ni lo. Hetih lai hian Africa hruaitu Traore te ang chu dictator tia sawi an ni a, khawthlangpuina avanga an ram mipuite huat hlawh leh thah duh an ni zel. Traore erawh a la van nei rih zel. Amah thah tumna tam tak a la pal tlang thei a, hei erawh thil mak pawh a ni lo thei, amah Ibrahim Traore ngeiin a sawi a. Burkina Faso hi democracy a ni lo, revolution, lungawi lohna a hrin a ni, a ti hmiah. Khawthlang ramte chuan an duh dan danin min sawi rawh se, hma lam kan pan zel dawn a ni, a ti bur mai. Internet ah hian nia site hrang hrang kan han luhin Africa ram khuan an rawn uar deuh bik em mi aw tih te ka ngaihtuah thin a, Ibrahim Traore hi a che hero thei em em mai a, a chet tawhna chuan chung chu African channel ho in an rawn tih chhuah deuh vek hi ni a, mainstream khawvel ina a tih BBC te CNN te pawh hian eng emaw chen chu han puang ve zauh sela a documentary anga Lian tak mai a han siam hi DW chen hian an neih hi ka la hre vak lo. Marawh chu, nia, hei hi kan hriatthiam a ngai a. An tih lar duh chin chiah tih lar media hi khawvel media hi ni deuh vek a ni. Hei Fox News te pawh a lar em em rual hian Republican channel an ti bik tlat mai a, America chuan Donald Trump-a channel bik an chet thatna leh khatiang hlir chhuahtu interview ah pawh khatiang lam sawitu nia ngaih te an lo ni ve bawk a ni. Awle kha tih zawng kha tun tuma LPS close up kan thlir ho theih te chu a lo ni leh ta. Thlirtute Zokhunga chuan lir nghing leh LADC in anna chu engmah sawi lawk theih a ni tak tak lo a ti. Mang tha vek ule.